January ni som thole ni ni a bazar mi lo thlir saka like le comment lo pe tu te zong zong chung alom thu kan soya kan channel min la subscribe ve lo te po in subscribe button mi lo me sak zel turin kan som le cheu nimin lama khovel chanchin thar lang sar zualte i lo thlir ho leang u Brazil rama John president kal chuak Jair Bolsonaro tantu te chuan cholni khan an ram kho pui Brasilia presidential palace te Congress le Supreme Court te an lu chua boina na satak achuak Brazil rama in India hi darkar ya lechan ve laya kan mazo ka wangin Brazil rama cholni athil thleng hi nimin jinga kan puang ve man lova Bolsonaro tantu te National Congress le Supreme Court building te hi na sataka suwa samin tukverdar thalang te po anti chia Brazil ram Senate le Chamber of Deputies omna Congress building chunga hian lonin banner te antarani Brazil ram TV channel Globo News a chuan Bolsonaro tantu te hian Brazil ram flag ronga in thuamin president chenna in presidential palace te pon lu chua an kalkonga hian sakor chunga chuang police te chuan phi thalop lop maya mi sangthum vel lai pungkhomin mi pui pungkhom te hi police te chuan tear gas nen an hnodara dakar thum vel boina chuan nuwa police te chuan an hnodar theitani Brazil president thar Luiz Inácio Lula da Silva chuan Brasilia khopuya federal security intervention puangin tum thachung chu Brazil ram police te thunun na chu sarkar lai pui thu ani don ti nani president Lula chuan kan ram chanchina la thleng ngai mi lo chu tuna hian heng misol te hian antia he thil thleng ma phur tu zong hi kan zong chuak vekanga hremna kan pe vekang ati October ni somthuma Brazil ram in thana khan president nilai Bolsonaro hi a chaklova ma se chaklo hi pomdu lovin in thanna tana an khol man electronic voting machine chu athin lo na tura ti danglamani ti in hei hian Lula du lo tu te ti thin rim na sa hlea Bolsonaro hi tuna hian Florida US a khosame kani Lula chuan hetianga poisai lo te chunga tharum thona thleng hi Miami atanga social media mangaran thunun tu namani ti in Bolsonaro dem thu asoya president lui thu soya wangin heng thil hi thleng ti hi mi zong in an hriani atibok Bolsonaro hian ti dan phungpa ngayan nei thin president luin president tharnena thunei na hlan thin po ti du lovin Lula lak lu ni don khan an ram chu sanina jin bodeya Brazil rama boina chu nu dar ka ruk chung ve la ngoi renga anua Twitter Lula pu na hi apom lo thu ron soya mi puiro rel na rama chuan tharum tel lawalung oilo na lan tir chu thil kalphung ani ti in sarkar thil ti se dero dan bo chiat na ni ati thung Brasilia hian hun khata Congress presidential palace le Supreme Court te hi omin anramaro rel na insang berber pathum omna hunani wangin helai mun hi 3 power square ti in an soi mai thina helai mun hi Bolsonaro tantu te hian pan khomin boina chuak tani pungkhom te chon Supreme Court chuan hobera achan point thlenna result diklo pompui tuan ngai wangania heng ho hian sarkara rinna an hatlova Bolsonaro chon sarkara thunei tu tele Court ro rel na po ring zo lo turin kum tam tak chung chu heng mi puite hi alo hruai to ni in Brazil rama law professor Thiago Amparo chuan soya local official le sipai jinga po Bolsonaro tantu hi an thathnem em awangin Lula sarkar tan hetianga an che tur hi dan har satakani ang atibok heti lai hian Brazil ram justice minister Flavio Dino chuan an du na ti puitlin tuma mol taka chete hi an hlotling don lova sarkar lai pui chuan ti tura tianga sipai te poinan hnan thokang atia Chief Justice Rosa Weber le Justice Alexandre de Moraes point firfia ka chea an ram mi puiro rel na beitu te chu khreman niang ti an soi ve bok Senate President Rodrigo Pacheco chuan Brasilia Governor Ibanez Rocha nen anin bereng ti soin police te chuan mi zalia he taman man to ni na soya mase police te chuan mi zathum velan man to ti an soi thung police te chuan thu chu siamin he thil thleng hi chui zel ani anga mo phur tu zong chui chu ve kan ni ang anti he boina wangyan thi le hliam anom thu puan ani lova mase lungoi lo te hian sarkar thil an khoina sat ema wangin Brazil ramaro rel na insang pathum te chu siam that le fe lo chuan ani na pa ngai angin nakal theidon lova dakar thum chung vel leka mi puite thil ti wang hian Supreme Court Congress le presidential palace a sarkar thil te chu a chena sa hle ani an soidan chuan Bolsonaro supporter te hi Karma Salam Khan Telegram channel mangain ko khomin
Brasilia lama basin anin phur khoma chuti chunga Brasilia khopuya sarkar sipai ten chamuang chu amak hle ti ania heian Brazil ram sipai lalten Bolsonaro tan na thin lungan nei ti alanti ra ngai ani President Lula po thin rim hlea hetil thleng hi veng him tu te malak that lo rani chuan mo phur tu officer te chu hrem nge an ni ang ati ani House Speaker Arthur Lira chuan Brazil ram parliament chuan sarkar thil ti chiata an ram ro rel na in ti barban chu englai mai nan rem ti don lo ti asoi ve bok social media lama dar video pakhata chuan mi puiten Congress building an pan lai hian police te chuan an en mai maya athen chuan phone ten man sana mi puite hi osam takin 3 power square building te hi an lut theya hetianga mi puipung khom te hian chanchin bumi pangala an beya AFP news agency thlara tu pakhat chu mi puite hian bein aman ruate pon chu sakni in soyani khovel ram thrang thrang shuai tu den Brazil ram atharum thona thleng chungchang hi andem thu an soihloma US President Joe Biden chuan he thil thleng hi mi puiro rel na ram thu nei na in hlan chon na zaom tak be na nia US chuan Brazil rama mi pui thlan chu ro rel tu te chu atop thleng ina pui don ti asoi European Council President Charles Michel chuan Brazil rama thil thleng chu adem thu asoya French President Emmanuel Macron point Brazil rama mi puiro rel na insang te chu zaomati thule Lula lama France atang ti asoi USA sarkar lai shwai tu jinga eng moza chuan President Luis Bolsonaro chu USA omreng phalsak to lo ni sen du thu an soini UN Secretary General Antonio Guterres chuan Brazil hi mi puiro rel na ram ro pui takania hetianga mi puite thlan chu ro rel na inte be ni hi kadem tak zeta mi puite du thlan na hi za sakani nge ka du bokani ati Mexico ram President Andres Manuel Lopez Obrador chuan mi ho sale thil ti theite ne na tang rualin mi pui thlan chu sarkar an beichem mai hi adem am hlea Lula hi Mexico mai baka America khomwal puile khovelin kan tran tlatani atia Chile ram President Gabriel Boric point an ram chuan Brazil sarkar an tran tlat thu asoya Colombia President Gustavo Petro point Lula sarkar le mi puite lama tang ani thu soin Organization of American State meeting nei thuaya mi pui thlan sarkar himna him tura chet lak chula ti thu asoini ram thrang thrang shwai tu den Brazil ramathil thleng an dem thu hian soya kanta lang vek seng lawa ngaila atrange Israel rama chuan National Security Minister thar Itamar Ben Gavir chuan an ram police te chu mi pui pun khom na hmuna Palestinian flag om zong zong labo vek turin a hriatir Israel ram dana Palestinian flag hi an ramazar khapani lova ma se dan le thupe ken ko na konga har sat na siam the ni chuan lak bo the ni thunga Ben Gavir chuan Palestinian flag te hi firfia ka che na ti hluar tu ni in nangai ani hetianga National Security Minister in thu chu thara siam hi tun malama Ben Gaviran Palestinian te a huat na lo lang to thin chun zom na zela ngai ania Palestinian te chon hetianga malak na hi an dik na chan vora be na le Palestinian te noi bo tumna an ngai ani inrin ni liam ta khan Tel Aviv khopuya chon sarkar du lo na kong zo ne ania heta hian pung khom te jinga Palestinian flag keng engemozat an omwang ania Tel Aviv khopuya pung khom te hian Prime Minister Benjamin Netanyahu sarkar chu mi puitera be tumtu sarkar ti in an soya Palestinian tele Israel te chu in ngei taka am ho turan ni ti chu an tlang au pui ani heti lahian Ben Gavir chuan sarkar do na konga Palestinian flag lo vai tu te chu firfia ka chet na tan tu ten ni ti in dan bo chetu te hian firfia ka chet nan choi lar turan ni lova hetiang hi Israel rama om turan ni lo ti in mi pui pun khom na hmuna Palestinian flag ken chu a khapta ni Israel ram mishing hun nga thena hun khathi Palestinian ania Israel ram khwale tuyan ni vemia wangin chu angot thei an ni big lova sangha zakwa somli pariata Israel ram din ani ma kumza tam tak liam to tanga lo om ve to anne Ukraine ram indon nakal mek zela Russia sipaiten an pui Ukraine kho chaklam Donetsk biala omte chuan Nimin Khan Russia sipaiten Bakhmut kho pui bula kho pakhatan lati an soi Telegram lama thu chuan siama Donetsk People's Republic sipaite chuan Bakhmut ke khuwa anopta ti an puanga Mimaldin sipai Paul Wagner group te chuan thama sa dai to khan Bakhmut ke khuwa hi anopto tian lo sei ve thunga Wagner Yevgeny Prigozhin Paul te chuan social media lama an Paul chuan Soledar khuwa po an la to ti an soini cholni tlayan rammi da hria tura thuwa so Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan
Solidar le Bakhmut inkar chu tuna in dona thisen chuan hnemna berani ti sain Bakhmut khopui chu harsatak chungin an sipaiten an lahum thram ni in na soibok heti lahian nimin khan Russia chuan khothlangram ten Ukraine hena ral thuaman pejel chuan Ukraine mi puite torna atirein atizol mai ni in an soya Russia ram thu puang tu Dmitry Peskov chuan ani na taka chuan khothlangram in Ukraine hena ral thuam apek te hian engthilma atidang lam don lova Ukraine mi puite torna atizolin atirei mai chawani atia ngaidani nanglo na satak an nei chungin Russia President Vladimir Putin chuan khothlangram hruai tu te chu abekwal ranga he hian kongsrang Ukraine boina ti top tumna konga omzia nei zela be sei thu a soibok khothanglam media te chuan nimin khan Russia in Ukraine an ka na wangin Shevchenkove khuwa mai chepani an thia mi engemaw zatin hliaman tuar ni in an tar langa heti lahian Britain poina voi khatnan Ukraine hena tengpe ka tum ve ta ni in an puang bok bazari lo thira wangin kan lo me